Accident, Vawiin ni ruk thla hnih 20 22 chawhnu dar khat leh chanve vel khan Phailenga hum pipe dah haw lam truck chu khaw ruh lian ral kai peng bul kawng tharah a accident a, motor ah hian driver Mawi Udin, Silchar leh handle man Lalven Himasan of Vanlaldika, Bil khawthlir khar zawl veng an chuang a, Handle man Lalvenhima kum 16 chu PHC khaw ruh lianah phur chhoh a nih hnu Darli leh minute 15 vel khan a boral a ni. Morocco mipa naupang te chu khawvelin a sun. A tlakna tui chhun chhuah feet 400 atanga lak chhuah a nih hnuah a nunna an chhan zo ta lo. Mipa naupang te tui chhun chhuah khur thuk taka tla palh ta chu Nili chhung zet chhan chhuah hna ngawrh taka thawh a nih hnuah lak chhuah niin a nunna erawh chhan chhuah theih a ni ta lo. Mipa naupang lainat awm Rayan kum nga upa chu Northern Morocco Chipchayan hmunah mipa naupang kum nga mi Rayan tia an koh chu a pa hnathawhna bulah a infiam a. Vanduaithlak takin tuikhur thuk takah hian a tla palh ta a ni. Naupang te tawh sual tawh thu chu hriat a nih ve leh Rescue team te chuan an hmanraw neih tha ber ber te leh an khawl tha ber ber te hmangin chhanchhuah hna an thawk zui nghal tih hriat a ni. Ryan tlakna tui chhunchhuah hi a thuk hle a, feet 400 zeta thuk a ni nghe nghe. A tlakna thuk em avangin duang pawhin a chhanchhuahna hna an thawk chak hlei thei lo va, tui chhunchhuah awmna tlang pang atangin lei laih a ni a. Lei min leh lungtum lian pui pui delh a hlauhawm karah fimkhur taka chet an lak hnuah nili zet naupang la chhuak tur hian an tha leh zung an seng a ni. Tual chhung mipui lungngai takte chu chhanchhuahna hna thawhna hmunah chuan an pungkhawm a. Lalpa a ropui ber e tiin mipa naupang Ryan chu dam taka an lak chhuah leh theih nan an tawngtai rual a ni. Mahse, Pathianin an beisei ang erawh a thlen tir ta lo a ni ange. Nili chhung zet mipa naupang nunna lak chhuah tuma an beih hnu a ni ngana Ryan chu tuikhur thuk taka ta thiin an la chhuak ta a ni. He chhiatna leh vanduaina rapthlak tak mai thlengah hian King Mohammed VI pawhin Ryan nu leh pate hnenah tawrhpuina thu a thawn tih TV network M2 chuan a tarlang a ni. Ryan thihna hian Morocco ram mai ni lo, khawvela nghawr nghing tak meuh a, hmun hrang hranga awmte chuan Ryan an lainat thu leh a nu leh pate an tawrhpui thu an sawi cham chi a ni. Mi in rawk tum che fuh lo, Vanneih Thanga, Tukin ni ruk thla hnih 2022 zing khawvar hma deuh khan Aizawl Model venga Pu Ar Laldawngliana in rawk tum misual pakhat chu Pu Dawnga te kawmchhak kawngpui lam atangin bangah a lawn kai a, bim tlang pawngah dingin tukverh darthlalang a hnek ke a. Chutia inchhung luh a tum chu Pu Dawnga te pa fa harin Pu Dawnga chuan chhung lam atangin a banah a man a, an thlah chuan kawngpui sang takah a tla dawn si. A ban chu herin an man tang ta reng mai a, a hnuah police lo thlengin ruk ruk tum che chhe tak hi an rawn la ta niin an sawi.